Naupang fel tak tak te chibai leh vek ule. Vawiina kan zir tur chu Pawl hnih zirlai kumtluang bu a zirlai sawmpangana sana bo thu tih thawnthu kan zir dawn a. A ngaihnawm leh em em dawn a, uluk deuhin in lo ngaithla leh theuh dawn a nia aw. Kan thawnthu ah hian mi paruk kan hmu a, a changtu ber chu Dawnga a ni a, Dawnga nu, Dawnga pa, Dawnga ni, Dawnga ni te mikhual Dara leh Dawnga thianpa Thara te an ni a. Dawnga chu naupang lehkha zir peih tak a ni a. A nu leh pa te pawhin an chhuang hle thin a. An zirlai bu te chu kum tir atangin ngun takin a zir nghal thin a ni. Ni khat chu a ni te inah a leng a, mikhual an lo nei a, a hming chu Dara a ni. Dara nen chuan hmuhnawm ti takin TV an en dun a. Dawnga chuan a thutnaah chuan thil eng emaw hi a khawih fuh a. Sana te reuh te tha deuh mai a lo ni a. Dawnga chuan sana chu midang hmuh loh lai chuan a kekawr ip te ah a khung vat a. Reilo te hnuah chuan a ni ten an ringhlel ang tih hlauvin a haw ta a. An ina thlen chuan a nu chuan khawiah nge i kal a, i kalna tur sawi thin rawh a lo ti a. Ka nu ka tihpalh, ka hrilh ziah tawh ang che a ti a, pindanah chuan a lut ta a. Sana chu a nu leh pa te hmuh a hlauh avang chuan thingrem mawngah a thuk ru ta a. A tuka sikul a kal chuan a sana chu a bun chhuak a. A thian pathara chuan, Dawnga sam thar i nei elo? I sana bun chu tu lei sak che nge? a ti a. Dawnga chuan a pa lei a ni tih thu a hrilh a. A thiante chuan tha an tiin an awt hle mai a. Sikul banah chuan an in a thlen dawnah sana chu a phelh a. Zanah a nu chuan nimina a lennaah sana a hmuh leh hmuh loh a lo zawt a. Dawnga chuan a hmuh loh thu a hrilh a. A tuk tlaiah chuan a nu in thawmhnaw bal suk tur a zawnna lamah thingrem a sana lo awm chu a hmu a. Dawnga chuan hrehawm a ti a, a zak em em a. A pa leh a nu te hlau bawk si a, sawi tur pawh a hre lo va. A pa chuan, Mi thil an phalna lova lak hi ru a ni tih i hria em? tiin a zawt a. A nu leh pa te chuan fel an ti tawh dawn lo niin a ngaihtuah a, hrehawm a ti em em a ni. Sana pe tur chuan a ni te inah an kal ta a. Dawnga chuan zak em em chungin a ni te hnenah chuan ngaihdam a dil a. A ni chuan a lo ngaidam ta a, lawm takin a ni chuan sana chu a la ta a. A thil tihsual a puan an ngaihdam tak avangin thlamuang takin a muthilh theih phah ta a ni. Dawngah ang hian keini pawhin thil kan tisual thei vek a, dawt hmanga thup bo tum lovin kan tihsualah te ngaihdam dilin tisual nawn tawh lo ila, kan rilru pawh thlamuang takin kan hlim em em zawk dawn a ni.